Awle, thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin chibai vek ule. Vawiin hi October ni 15, kum 2023 Sunday a ni a. Tun tum chu thuthar tawi te te thlirin kan ngaithla leh dawn nia. Lalawi Sanga kum 38 chu Jordan lui kham hnuaiah thiin a ruang chhar leh hmuh a ni. Thu kan lakna in a tarlan danin nimin October ni 14, kum 2023 inrinni zing lam dar riat leh dar kua inkar vel khan Jordan luia kham hnuaiah hian Lalawi Sanga kum 38, Pu Lalramliana late fapa chu a ruang hmuh leh chhar a nih thu a tarlang a. Hetia a ruang hmuh a nih hian a taksa hi khama a tlakna lamah a insawh chhe hle niin sawi a ni bawk a ni. Hetia a chunga vanduaina leh thihna rapthlak tak a lo thlen chungchanga khawtlang hruaituten an sawi danin a hma October ni 13 kum 2023 zirtawp ni zanah hian a tupa hian a zawng kual zak zak tawh a. Mahse a hmuh mai loh avangin thenawm khawveng te chhungkhat te pawh a thiante hnenah pawh hmuh an lo awm leh awm loh hi a zawt kual a. Mahse hmuh an awm mai lo a ni awm e. Mahse a zan a zan hian zawn a ni lo va. A tuk lamah a lo la kir lo a nih chuanin zawn zui ni se tiin ruahmanna an siam zui ta a ni. A zanah hian a lo kir lo ta ngei a. A tukah hian zawn zui a ni a. An in thlang lamah hian in a tam vak tawh lo va. A thlangah hian Jordan lui a luang a, chutah chuan kham sang tak a awm a, chu chu an zuk thli thlai a, kham hnuaiah hian thiin a ruang hi hmuh a nih tak mai thu an sawi ni. Khawtlang hruaitute chuan engvanga heti lai hian che sual a, nunna chan ta nge a nih tih chu sawi mai theih a nih loh thu an sawi a. A chak ai chhit turte hi heti laiah vanduaina tawkin a che sual ta nge tih pawh hriat a nih loh thu sawiin, hun dangah pawh heti lai khamah hian nuna chan che sual an neih tawh thu an sawi bawk a. He kham hi awih bung tak a ni a, feet 200 chuang zet tura sang nia ngaih a ni bawk. Lalawia ruang an hmuh hian a taksa hi a inhem chhe hneh hle mai a, a bek hi a khabe ruh te nen a vaw tliak ngei nia hriat a ni a, chu bakah a ban ding lam ban bul hi a tliak nia hriat a ni bawk a, thenkhatah chuan a ring ruh te pawh a sawh chhe hneh hle niin sawi a ni bawk a ni. A ruang hmuh a nih hian theihtawp chhuahin ruang la chhuak tura beih a ni a, kan sawi tak angin kham hi a sang em em a, feet 200 chuang zet tur a nih avangin kham hi an hel kual a, harsa tak chungin a ruang hi lak chhuah a ni a, chhungkhat ten postmortem ngai tura an ruat lo va. Heti lai khamah hian che sualah boral ngei nia an hriat avangin postmortem pawh tih ni lovin nimin October ni 14 kum 2023 inrinni-ah khan vui liam a ni zui ta a ni. Lalawi Sanga kum 38 hi Kawnpui Vengtharah chengin a khawsa a, hetah hian in a luah a, a parole niin sawi a ni a. Vanduaina a tawhna hmun hi a in luah atanga thlang lam deuh a ni a, a in luah thlang lamah hian in pawh an tam vak tawh lo niin khawtlang hruaitute chuan an sawi a ni. Hetianga chhiatna vanduaina a tawh chungchangah hian amah hi zu in mi a lo ni ve a, zu hi a in ve nasa hle mai a. Chutah chuanin nghei a tum lai harsatna a tawh lai nia an hriat thu pawh sawi a ni. Hemi chungchangah hian Kawnpui khuaah chuan titi a tam ang reng hle mai a. Thenkhatah chuan tum renga mahni nuna la a ngaite pawh an awm thu sawi a ni bawk a. Amaherawh chu hemi chungchangah hian a boralna chungchangah thu chiang tak sawi fak theih a awm lo va, ama nuna la ngei a ni tih sawi theih a awm lo va, tin, vanduaina tawkah hetah hian che suala boral ta a ni ngei tih pawh nemngheh fakna a awm lem lo niin sawi a ni bawk a ni. Vanduai thlak takin nimin lamah Kawnpui khuaah hian mahni nuna la dang an awm hlauh mai a, a pawi thin tak zet zet a ni. Amaherawh chu a bik takin hetiang vanduaina chhiatna thlengah mahni nuna la ang chi te hi kan tarlang ngai lem lo va. Amaherawh chu kan sawi tak angin Lalawia hi titiah chuan mahni nuna la anga ngai tawk awm ve bawk mah se finfiahna engmah a awm loh avang leh social media te heng te hi thehdarh a nih avangin thuchiang zawk te kan hmuh dan ang chi te kan rawn tarlang a ni. Lalawia hi kan sawi tak angin Kawnpui Vengthara cheng leh khawsa a ni a, hetah hian in luahin a parole a, vanduaina a chungah a lo thleng a, a ruang hmuh leh chhar lak a nih takah hian Kawnpui Bangla Venga a nute inah a ruang hi lak a ni ta a ni. Daniel V. Lalrinchhana, son of V. Lalramdinpuia, Lawngtlai Vengpui chu vanduai thlak tak maiin niminah khanin Tuipui Ferry-ah che sualin a boral a, tunah hian a ruang zawn mek a ni. Thu kan dawnna in a tarlan danin nimin October ni 15, kum 2023 Inrinni chawhnu lam dar thum velah khan Tuipui Ferry kaiah hian Daniel leh a thiante hi an cheng a, vanduai thlak tak maiin Daniel te thian dun hi tui chak tak mai hian a la ta a ni. Hetia vanduaina an chunga a thlen lai hian Tuipui Ferry mi leh sa te Balula an lo awm ve hlauh mai a, rang takin Trumpuina hna hi an thawk zui ta a. Daniel-a thianpa hi an chhan chhuak thei a, amah erawh chu vanduai thlak takin Daniel erawh chhan chhuah theih ni lovin an hloh ta niin kan thudawnna chuan a tarlang a ni. An chunga chhiatna leh vanduaina lo thlen hun hi chawhnu lam dar thum leh thum leh a chanve vel ni tura ngaih a ni a. Heti lai Tuipui Ferry kaiah hian tui an cheng a, vanduaina hi an chungah a thleng ta a ni. Kan sawi tak angin a tlakpui a thianpa erawh midang mi tlawmngai ten an chhan chhuak thei a. Daniel erawh hi chu chhan chhuah theih ni lovin tunah hian theihtawp chhuah in zawn a ni a. Nizan tlai lam atang khan thalai rual te, mi tlawmngai ten khawtlang hruaitute ruahmanna angin zawn hna hi an thawk ta a ni. Vawiin lamah khawtlang hruaitute kan va biakna atanga an sawi danin an tlakna lai hi hlam hnih emaw hlam thum vel lek tura thuk a ni a. Amaherawh chu favang tui a nih avangin tui hi a chak hle a, chuvang chuan liluh leh chet vel pawh a harsat thu an sawi bawk a ni. Tunah hian veng hrang hrang khaw hrang hrang atangin thalai rualte ruang zawngin an thawk chhuak a, mi sang chuang zet turina ruang an zawn mek thu an sawi bawk a ni. Tunah hianin tui hi li luh ngaihna pawh a awm lem lo va, tui hi a nu hle niin an sawi bawk a ni. Tin, a tlakna lai tak hi chutianga li a ni lem lo va, suar a nih avangin li luha han inzawn chiamna chi pawh a nih lem loh thu an sawi. A tlakna atang hian KM 15 vel hi uluk leh ngawrh zawkin dap a ni a. Chu bakah chuan veng hrang hrang leh khaw hrang hrang ten anmahni kai leh an area ah te ruang chan hna an thawh thu an sawi bawk a ni. Tichuan ruang zawn chungchangah hian boat, engine boat kan tih, lawngleng hrang hrang hmang ten ruang hi zawn hna thawh a ni a. Hemi chungchangah hian khawtlang hruaitute kan biakna Tuipui ferry ah hian vanduaina tawk an awm nual tawh mai a. Hemi chungchangah hian ruang tui tla te zawn chungchangah Khawtlang hianin mar boat emaw engine boat ang chi te an neih leh neih loh kan zawt a. Khawtlang ang chuan an neih loh thu te, amaherawh chu vanduaina tawka nunna chan te tuia che sual te an neiin, a mimala lawngleng nei leh engine lawng nei chi te chuan rang takin ui hauh lova an chet chhuahpui thin thu an sawi a. Hemi chungah pawh hian khawtlang hruaitute an lawm tak zet zet a ni. Tuna vanduaina chhiat tawhna thleng mekah hianin Mihringa han vei vah leh han hleuh kual chi a nih lo vangin engine boat an hmang rim hle mai a. Hemi chungchangah hian MTP General Headquarter atang te, YLA General Headquarter atang te pawn tanpuina a luh thu leh tin diesel leh petrol te pawh hetianga pek chhuah an nih thu an sawi a, an lawm takzet thu an sawi bawk a ni. Khawtlang hruaituten an sawi danin tunah hian tui a chak deuh hlek avangin suarah phei chuan petrol litre khat hian KM hnih vel bawr bak chu a vei thei lo thu an sawi bawk a. Heta tang hianin mibo ruang an zawn mekah hian thawhrim a ngaihzia te, tin sum leh pai te pawh a kal hnem dan tur te hi kan hrethiam mai awm e. Hetianga vanduaina chungchanga khawtlang hruaitute kan biakah chuanin hetiang hunah hian fimkhur a tul tak zet thu te, tui chu Tawngpawng nel ngawt chi a nih loh thu leh favang lai te tha lai te hian rin aiin tui tha hi a chak thin a, chuvang chuanin mi tui tla kan nei chawk mai thin. Hemi chungchangah hian fimkhur a tul tak zet thu an sawi a, Tuipui ferry khawtlang te hian hetianga tui rawn cheng zawng zawng te hi an veng vek hman bik si lova, mahni hna tul te tih tur pawimawh te nei ve theuh an nih avangin an inen vek hman loh thu an sawi a, hemi kawngah hian heti laia tuipui vel rawn tlawh thin tute, mitin te fimkhur thin tura an induh tak zet zet thu an sawi ni. Eng pawh ni sela hei a pawi hle mai a, Daniel hi kum 33 mi vel ni tura ngaih a ni a, theihtawp chhuain khawtlang ten a zawn hna mi tlawmngai ten an thawk mek a ni a. Hetiang ang hi a lo nih tak leh kan tlawmngaihna te, kan chet chhuahna kan huaisenna te, Lalpan malsawm sela, a ruang hi hmu leh ngei turin duhsakna kan hlan a, a kalsan tak te pawh Lalpan awmpui se tiin thinlung takin duhsakna kan hlan a ni e. Election Commission of India hnena Mizoram political party hrang hrang pariat mai bakah Kohhran hrang hrang hruaitute, tin ngo hrang hrang hruaituten ECI-ina inthlan vote chhiar hun atana December ni thum a lo ruat tawh. Sawn tura ngenna chu tun thlengin ECI-in chhanna a la pe chhuak lo a ni. Awle, hemi chungchang hi a hma pawhin tum hnih zet kan lo sawi lang tawh a. India sorkar hnuaia Election Commission lam chuanin inthlan hun tur November ni sarihah Mizoram sorkar a rawn hriattir a, vote chhiar hun atan December ni thum Sunday a nih thu pawh a rawn puang tawh a nih kha. Hetia a puan rual hian India ram hrang hrang panga lai mai te kan inthlan hun tur te, vote chhiar hun tur te a rawn ti chiang ta a nih kha. Mahse Sunday vote chhiar ni hi a nih avangin Mizorama political party hrang hrang pariat te mai bakah Kohhran te leh ngo ten thuchhuah inṭawm te siamin ECI hnenah hian Kristian te Ni serh pawimawh tak a nih avangin vote chhiar hun hi Sunday leh tin Inrinni-ah te ti lo turin hun dangah sawn turin ngenna an theh lut a. Tun thleng hian ECI lam atang hian chhanna a la awm lo a ni. Hetinga Kohhran te, political party te leh ngo ten ngenna kan siam mek lai leh tin chhanna tawngkam engmah kan la hriat loh laiin Rajasthan lam seat 200 zet awmna thung erawh chuan An inthlan hun tur atana November ni 23 ECI-in a lo ruat tawh chu Hindu hunpui, Dev Udani Ekdasi hun a nih avangin sorkar ECI hnenah hianin vote thlak hun tur hi sawn turin ngen a ni a. Hemi hunah hian Rajasthan-ah nupa tuak singli sanga atanga singa lai innei tur an awm thu hriattir a ni a. Hemi an ngenna hi ECI hian thutlingah pawmin November ni 25 inthlanna hun hi a lo sawn hlat sak tawh a ni. Awle, a enga pawh chu lo ni ta sela, ECI lam hian hetiang hian vote thlak hun te, a chhiar hun tur te an rawn siamin an rawn bituk fel ta a ni a. Hetih mek lai hian kan sawi fo tak leh Tuna kan sawi tum leh kan rilrua awm ang deuh hlek hianin Sunday hi Kristian te, Zofa ten kan la urhsun em em a, Pathian chibai kan bukna ni, Pathian tana ni serh bik a ni a. Hei hi ECI in vote chhiar hun atan a rawn ruat mauh si a, Kohhran te, ngo hrang hrang te leh tin political party ten a hun hi sawn turin Sunday leh Inrinniah ti lo hram turin ngenna An pe chung hian ECI lam hian engmah chhanna thuchhuah a la siam lo a ni a. Hetih mek laiin Rajasthan lam erawh chu hetiang hian Hindu hun pawimawh tak a nih avangin a hun vote thlak ni tur pawh an sawn ta lawp mai chu a ni a. Hetah hian a hma ka lo sawi tak angin kei chuan heng zawng zawng ka ngaihtuah hianin bjp sorkar thil tum hi ni lo thei lo hian ka hre ve mauh mai a. Tah hian bjp sorkar hianin Kristian te hi Nasa taka min chawh buai leh Pathian chibai kan bukna, kan ni serh ang chi te pawh hi min tih bawrhban sak leh tin Kristian te tan ngei pawha kan ni serh ropui tak chu kan bawhchhiat theihna tur kawng hi a dap nia hriatna lian tak ka neih thu ka lo sawi tawh a nih kha. Hei hi a lang chiang ta hle pawn kan hria a, ECI hian eng angin nge hetinga Kohhran te, ngo te leh political party te ngenna hi a chhan dawn tih chu kan hre hauh law. Chutih rual chuan Central lampang Rajasthan-ah erawh chuanin hetiang hian Hindu hun pawimawh tak a nih avangin ngenna theh lu ni a, rang takin a sawn mai a ni si a. Mahse engatinge Mizo kan nih avangin hetianga sawn kan nih sak mai loh. Thuchhuah engmah a la awm loh tih hi ngaihtuahna tithui chu tithui em em tu chu a ni. Chuvang chuan Mizoram Kristian te, Kohhran hrang hrang te leh tin kan political party te, kan ngo pawh hian ECI in hetianga min chhang lo ngenna kan theh luh hi kan duh tawk ngawt ang tih hi kei chu ka hlauthawng deuh hlek a. ECI hian hetianga kan ngen lawm lawm chung pawha chhanna min pe lo emaw tin a hun tur December ni thum a rawn bituk te a thlak danglam lo a nih chuan na taka kan nawr leh tin Mizoramah Sunday ah hian vote chhiar tura ruahman a kal a nih pawn Kan phal loh bur leh kan dodal na taka dodalna kan lantir hi a pawimawh hle in ka hria a. Heng zawng zawng han thlir hian bjp hi Kristian te tan hi chuan a tha tawk lo hle nia ka ngaihna hi a lian tual tual mai. Chuvang chuan Zofate zinga bjp a lut thar ta te, lut mek te, awm mek te pawn ngun taka ngaihtuahin hemi ah hianin bjp hi kan ram leh hnam tan, kan Kristian tan hian a tha tak tak em, a him tak tak em tih hi ngaihtuah hmasa turin ka duh cheu a. Political party hrang hrang te kan zir chian piah lamah hian kan Pathian chibai kan buk hi eng angin nge min ngaihsak a, he bjp sorkar hna hnuaiah hian Zofa te chibai kan buk thin Kristianna leh kan Lalpa Isua Krista hnung kan zuina kawngah hian harsatna kan tawk fo vang em? Chu chu ngaihtuah fo thin turin ka duh em em cheu ni. Eng ang pawhin bjp ah hian lut ula, Central bjp hi tihchhiat tum rilru puiin lut pawh ni ula, heti lai Mizoram ram zim te a mla lo ni ta pawh ni ula, mla 2 3 lek hian Central bjp hi engti kawng mahin in tihchhiat a rinawm chuang lo ve. Chuvang chuan hausakna te, changkanna te, economy tha ai chuan kan Lalpa Isua Krista hian hma min hruaisak phawt mai sela. Lal Isua Krista hi Zofaten thlang hmasa phawt mai la, tichuan Kristianna, kan Lalpa Isua Krista dodaltute chu nam thluk tum ve ila, bei let ve ila, kan kut lehlamin hna thawk ila, lehlamin ral thuam hum ila, Lalpa kan lamah a tang a, khawvelah hian ram ropui ten min phatsan mah sela, hnehna changin kan ding chhuak tho tho ang tih hi ka ngaihdan a ni a. Chu rilru chu kan political party hrang hrang hruaitute pawh hian pu ve thei la tha tihna chen kan nei ni. Awle sawi tur tam tak a awm thin a, tun atan chuan duh tawk ta phawt mai la a tha awm e. Tichuan hetia post ka rawn siam thar leh chhan hi kan post hmasa lam kha vanduaina thleng chungchang part kha inremna te an neih tak avangin Post hi min paihsak leh mai thei em an tih avangin kan paih a ti hian a tlangpui te kan rawn thuah leh ta a ni e. Chutih rual chuan Mizo tawng hman chungchang comments ah induh tui zia te kan lo hmu thin a, a lawmawm em em a ni. Chutih rual chuan thuthar kan puan hi kan ziak lawk ngai hauh lo mai a, chuvang chuan Mizo tawng chheh sual te tihsual nawk nawk a awm thin a, inmihriatthiamna kan dil a ni e. Awle, Rumliana YouTube channel thlirtu zawng zawng te muttui mang tha vek ule.